Pathian pawlin hlu thianghlim i lo ngaithla ang u. Genesis bung 16 changa leh chang ruk. Tichuan, Sarai chuan Abrama hnenah, Ka thil tuar hi nangin a mawhphur rawh. Ka bawihnu chu i pawm atan ka pe che a, tin, a rai tia inhriat ve leh mi hmusit ta mai a, Lalpa chuan nang leh keia thu hi ngaihtuah rawh se, a ti a. Abrahama erawh chuan Sarai hnenah, Ngai teh, i bawihnu chu i kut a awm alawm, i rem tih ang apiang chu a chungah ti ta che, a ti a. Tichuan Sarai chuan a ti rethei ta hle a. Chuvangin a tlan bosan ta a. Samuela, Zawlnei Samuela, pakhatna bung 70 chang kua leh chang sawm. Mi beih theia mi tihhlum chuan in chhiahloah kan awm ang a. Amaherawhchu, keiin ka ngama ka tihhlum chuan ka chhiahhlawhah in awm ang, kan chhiahhlawh in awm ang, kan rawng in bawl ang, a ti a. Tin, Filistia mi chuan, Vawiinah hian Israel ho Pathian chu ka cho a ni, mi pakhat han tho ula kan lo inbei ang e, a ti a. Ni se, thuthlung thar lam lo chhia leh ang. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn Bungli chang riat chuvangin chung lama han chhoh lai khan man te chu salah hruai a, mihring te hnenah pawh thil pek a pe a, a tih chu ni se. Pakhat chauh kan hria leh ange, Hebrai mite hnena lehkha thawn bung 11 chang 13, Chung zawng zawng chu rinna neiin an thi ta a, thil tiam te chu chang lovin, nimahsela chung chu hlat tak atanga hmuhin chibai an lo buk tawh a, Leiah hian mikhual leh khualzin mai an ni tih an inhriattir tawh bawk a. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan sermon te hlana Pathian hnena tawngtai turin Deputy Speaker Tlangval Lalnunfela i lo sawm ang. Ṭawngṭai a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, Lal Isua Krista a thlarau lam malsawmsakna mal min sawmna te, Lalpa i kohhran ho te nangmah min chantir zel a, zaninah vawinia hian lawmthu ka rawn sawi a ni. Lalpa hei vawiin chawhma pawh i chhiat rawh. Chu Krista thlarau lam malsawmsakna tinreng a mal min sawmna a chu Lalpa puang chhuak theih dawn a ni. Lalpa i thu te hi thlarau lam thil a nih avangin kan chhia leh tha hriatna leh kan finna hian a hre phak lo a. Chuvangin vawiin vawiinah hian kan Speaker kal tlangin chumi Lalpa, nangmah rinna kawnga kan thlarau mite lo var theihna tur te, Lalpa, khawvel thil kan tlansanna tur kawnga Lalpa, kan thlarau mite a lo var theihna turin, tukina kan sermon hi kan thlarau tan nangmah mal min sawmsak la, ngaithlatute tan kan thlarau mit nangmah min tihmensak leh ang che. Heng i tho leh kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan rawn dil che. Amen. Le tukina kan thupui tur chu Pathian hnenah kan dil leh a, nangma tan thu pe rawh tih hmangin Pathian thu sawi kan tum a ni. Kan thupui tur chu nangma tan thu pe rawh tih a ni. A hmasa berin eng nge ni kan tih chuan Lal Isua'n lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tia thuneihna kan neih hi a tlangpui thuin Mizotea hian. Saw laia rala Setana thu va pekna atana hman tur chauh emaw ti kan tam ber a. Pathian thuneihna hi chutianga hman tum chu kan tam ber awm e. Tuna kan sawi tur tak ka hi nangma tan thu pe rawh tih hi chu mahni a Sual awm te, a chunga thuneihna Krista thihna leh thawhlehna ina min pek avanga mahnia sual awm chunga thuneihna sawina a ni. Chuvang chuan Pathian thuah hian Paula chuan, Boruak mai hnek lovin mahni ka inhnek thin. Chuvang tak chuan ka taksa hi ka tichhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh a ni, a tih hi physical exercise lama sawina a ni lova, Paula hian a taksa Lalpa rawngbâwl tur leh Pathian duh loh dana a kal turah hian Paul hian a chungah thuneihna a nei a ni tih hi Krista-ah thuneihna a nei a ni tih hi a chiang hle a ni. Chu chu tukinah hian sawi kan tum a ni. Engvang nge kan tih chuan a tirah khan mihring hian Sual avangin, Adama thei eina avangin kan thlan pawh ni lo, sual huatna, khakna, tauhna, hlauhna, manganna, Pathian ngaihsak lohna kan rawn pian chhuahpui tawh a. Chumi thuhnuaiah chuan mi zawng zawng kan awm vek a, a bawiah kan tang vek a ni. Chuvang chuan huat lo tum mah ila huatna in min thunun tawh a, chu chu mihring nihna a ni. Amaherawh chu Krista thih leh thawh leh hnuah chuan chu kan mizia chunga thunei tur chuan a hneh theihna Kraws-ah min pe a, chumi hmang ngam apiangte chuan mahni a inhneh dawn a ni. Chu chu kan rilru a lo awm sela, Pathian khan a hran pa a min rawn hneh sak vek a tum lova kan awm mai mai. Ka a chunga thu kan neihna hi Pathian min hriat a tir a tum ber a ni tih hi kan hriatfiah pawimawh a ni. Engtin nge niang kan tih chuan tukinah hian thil han sawi ta ila mi tam tak kan harh dan dik tawk lo. Kraws thlen hma, Krista thihna leh thawhlehna thlen hma sual thu harh kha a ngai lutuk. Mahse a thawhlehna harh leh loh chuan sual lo awm apiang kha sawi vawngin kan identity ah kan ngai mai dawn a ni. Tehkhin nan Thatchhiatna chu ka duh emaw duh lo emaw mitin min bei a ni. A bei thei vek kan ni tihah khan a tawp chuan zalen takin kan thatchhe mai ang a, kan tla vang a, kan tlu mai dawn a ni. Mahse, thatchhiatna kha tihhlum a ni a, a chungah Krista-ah thuneihna min pe tawh a, chu thatchhiatna Thunawn tur chuan Pathian kut atanga thil tih theihna pek kan ni tawh a ni. Pathian vakin awm rawh se. Chumi lam side ka kan harh leh loh chuan sual sawi zamin kan awm kan awm mai dawn a. Chumi avang chuan sual chunga thuneihna hi Pathianin min pe a ni tih tukinah kan hriat a pawimawh hle a ni. Tihian han sawi ta ila a tha awm e. A tlangpui thuin kan pian thar hnuah pawh ni se, thatchhiatna te, thinurna te, lungawi lohna te in a beih theih vek kan ni. A beih theih loh tumah kan awm lo. Amaherawhchu a hneh theih vek chu kan ni lo. Chu chu enge a chhan kan tih chuan a beih theih chu kan ni ngei mai. Amaherawhchu chu tak maia chu Pathianin kan pian thar hmaah, pian thar hnuah pawh lo ni rawh se, mihring thununtu huatna a thlan loh lo chhuak thin, huat a tum loh pawh huatna lo chhuak thin. Rilru thianghlim a nei a duh pawh bawlhhlawhna lo chhuak thin a kha a thlan a ni lo. Kan original sin a ni. Chu chu kan thlan lovin chhuah tir duh lo mah ila duh lo man awm lo hian a rawn chhuak fo a ni. He chu chu camping a kan sawi tam kha a ni. A rawn chhuak fo. Amaherawhchu Chu a rawn chhuak fo tak mai a chu keinin a hneh dan kan hriat loh avangin Kraws-a Isua'n a thihpui ta a, tihhlum an ni tawh a, lungawi lohna te, thinurna te, rilru chhia kha pui pui te kha Krista tihhlum a ni tawh a, keimahniah Lal Isua tihhlum ni mah se keimahniah min la rawn bei thei. Umm. Nu pakhat ka hriat chu hmanah Sangni 15 ah Lunglei kan camp chumin camp kan han nei kha a fa nu kha a rawn lut ve a, camp ah khan a kul a kai tai a thawk kha a ni sia. A fanu kha rawn lut ve a, kan man ta ni damdawi kha kan man theuh mai a, ah man theuh han ti ila kan sawi sual deuh mai thei a, e khai a ni maw, a va zahthlak ve eng te tiang te ilo ken luh man tlak a ni a ti dawn emaw kan tih laiin a thinrim pui a, a ap ta hrep mai a. A hnu lawkah heng te hi chu rawn chhuak ve tur reng a ni a ti leh daih a. Chu chu alawm sual keimah awm kha a rawn chhuak ngei. Mahse Isua'n a hneh tawh a, keimah lamah la awm a. Chumi keimah lama la awm a chu ka chunga thunei tura la awm a ni lova. Ka control theih tur leh ka hneh tur zawkin Lalpan ka hnenah a chhuah la phal zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chumi awmzia chu tian han sawi lawk ta ila, lo chhuak leh thei mahse a chungah thu ka nei tawh a ni. Tihian sawi ta ila, Efesi bunga ah bungli ah khan kan hmu a. Chung lama han chhoh lai khan man te chu salah a hruai a, a ti a. Mihring lui kha a ti hlum a, tichuan mihring te hnenah thil pek a pe a. Sala a hruai chu ka duhna te, ka chakna te, ka ngaihtuahna te kha la chhuak thei reng mah se, ka sal ni tawh turin a chunga thuneihna Krista ah pek ka ni tawh a ni. Pathian vakin awm rawh se. Kan la thiam em aw? Kan la thinrim reng tur a nia ti suh aw. Thinrim a lo chhuak thei a ni tih hi tawk sela. A chungah Krista ah thuneihna ka nei tawh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. E khai, chu chu lawm, nangma chunga thuneihna kha hria la, mi chungah thuneih va tum vak lo la, chu thuneihna chu pek kan ni tawh a ni tih hi Pathian thuin min kawhhmuh a. Hei hi kan hre lo va, mi tam tak chu a lo chhuah leh khan a thuhnuaiah kan awm ta emaw kan ti tlat mai a. Sari ang chiah kha kan nei. Sari khan bawinu rawn chhawm a nei a, Abrahama a neih khan Abrahama bawinu a ni lo va, Sari bawinu a nia a rawn chhawm kha. Tichuan nau a pai thei si lo va, amah ker kawr khan Pathian thutiam nghak zo lovin a u Abrahama kha a va hrilh ru a, Fa reng reng ka hrinsak thei lo che a, i bawihnu Hagari hi pawl mai rawh a ti a. Tichuan, a pawla Hagari chu a lo rai ta a, Sari lah a rai thei bawk si lo va, a pi Sari chu a hmusit ta a ni. Sarin ka tuar thei ngang tawh lo a hrehawm lutuk tiin Abrahama hnenah va zual ko vei awr awr a. Abrahama'n khawnge kan hnawh chhuah sak ang che a ti reng reng lo va. Abrahama'n e khai ka bawihnu a ti duh miah lo va, i bawihnu alawm. A chungah i rem tih ang zel chuan ti ta che, a chungah thu i nei alawm. Sari khan Hagari chungah thu a nei tih kha a lo hre lo reng reng a. Hagarin a tih buai khan a buai em em a, E khai khawi ui, ka thinrim leh ta, tun tum chu ka lam leh thei dawn lo a ni, ti reng reng suh. Thinrim chungah khan thu neihna i nei a, nangmah leh nangmah kha thu in pel a, i va chapo ve, engati nge i thinrim leh tak tiin nangmah a mi kha i thuhnuai a awm a ni tih hi Lalpawn hriattir se a tum a ni. Pathian vakin awm rawh se. Krista ah mahni chungah thu neihna kan nei tawh a ni tih hi kan hriatfiah pawimawh hle. In man thiam chuan sual hian a ti buai a hneh tak tak ngai lo ang chu. Chuvang chuan tin mahni hmel mai a in en ngam a ngai a, ka sawi leh lawk ang a hei hi thil pahnih example kan siam lawk ang a, hei hi a fim zawk hi. Hei hi nangmah khai a nia. I pian thar hnuah pawh i la ti tau thei, i la lungawi lo thei a, khawvel ropuina pawh kha i la ngaihtuah thei a, tiang chuan pian thar hnuah pawh nangmah la awm reng thei, thlan ko tlang thleng la zui dawn che. Tunhma Pathian chu sawi tu hmasa in an lo sawi dan ka hriat chuan heng te chu awm reng tur alawm thlan ko tlang thleng min zui dawn lawm an ti liam mai mai a, thlan ko tlang thleng chu an la rawn chhuak thei min la zui thei mahse Kan chungah thu a nei tawh lo. Lalpa fak ram rawh se. Keimah ka tih kha Krista keimah a nun thar a kha a nia. Hemi ka nun thar chungah hian thu a nei tawh lo va. He keimah a lo piang hmasa zawk chungah khan a piang nunung zawk keimah a Krista khan thu a nei tawh a. Chumi a thu neihna a hman phawt chuan Setana'n a hlau ber chu mihring hlui thih tum aiin thu pek mai hi a hlau zawk. Lalpa fak ram rawh se. A thupek lam min ngaihtuah tir lo va, ral fat fat te hi kan han tum a, a ral tak tak thei lo va, thupek mai tur a nia. Chu chu nei tukinah hian kan ngaihtuahna lo awm se la, a tha hle mai a, chapo na te pawh hi a lo chhuak thei vek. Mahse, i va han zak lo tak Lallianthang, i chapo leh ta ni maw? Khen be i ni tawh a, ka nunna chu mahni leh mahni intitlawm vek. Krista zawk hian i tlawm kan hrehna hmunah tlawm thei lova hi thu kan pe ta zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se, ka hnenah thu neih pek a ni. Maw thuneihna Krista-ah pek kan ni tawh a, saw lai Setana lo kal tur va oppose a thutpa pek tum ngawr ngawr lovin harsatna te tam tak chuan thu pek te an tum a, harsatna te thu ka pe duh lo reng reng, harsatna chhuan lama hmangtu Thangtea zawk hi thu pe rawh. Ka thiam em? Hei kan ngaihtuah chuan a pawimawh hle. Chuvang chuan harsatna ni lovin harsatna chhuan lama hmangtu, harsatna chhuan lama hmanga mahni lo inkhawngaih zung zung tu a hi khen be i ni tawh e. Kei chu Krista-ah tih hausak ka ni tawh. Lalpa fel rawh se. Aw, engtin nge tih kha Pu Lalbiakzavan Pu Zaute hlain aw ka ti sa ka hrilh a che, nang chu lo tel tawh suh, nangmah vangin ka Lalram chu ka hmuh harh phah a ni, i induh vangin alawm thlarau malsawmna i chan loh fo le. Chuvang chuan Isua mingin thu ka pe che, i chapona nen hian Kraws-ah hnawl i ni tawh. Khen ve i ni tawh tiin nangmah thu in pe ngam rawh. Mi chapona do do suh. Nangmah chapona ngei kha i bei a i do tur thu i pek tur a chu a ni tih Pathian thu in min kawh hmu a ni. Kan ram chu mahni in vei lo, mahni thu in pe ngam lo. A hranpa a midang vei leh thupe hi kan tam zawk a, chuvang chuan mahni theuh hi chiang ila ram chu nuam a ni leh mai dawn a, chhungkua pawh nuam leh mai dawn a, chu chu mahni a zel a intan a ni tih zan inah vawinia kan sawi duh a ni. Chuvang chuan tunah pawh hian lo ngaihtuah ve mah ula, hei engemaw chang chuan Rawngbawl kan ni a, han mut thlur thlur mai te hi a chak awm a, Thangte hi chuan mut hi a chak reng, mahse keimah Krista chuan Pathian biak a duh. Chuvang chuan. Ka mut rei berah hian chhunah pawh darkar chanve bak hi ka mu thei lo reng reng a chhan chu thatchhia a hi a thuhnuai awm ka ni lo, ka thuhnuai a awm tawh a ni. Lalpa fak ram rawh se. Chu chu thu ka pek hi a nghak a ni. Nang chu a reh hun i nghak a thu i pe duh ngai lo alawm. Engtikah mai duham kha a reh dawn lo va, a thu a zir a lo chhuak dawn a, duham a kha thu pe rawh. Duham ngai lo, Isua Krista hi ka hausakna a ni. Lalpa fak rawh se. Chuvang chuan nangmah kha thu in pe rawh tih hi Pathian thuinah min kawhhmuh chu a ni. Hei kan hneh chuan vawikhat i hneh chuan maw i buai a awm zel mai ang. Mahni inhneh thang testimony-ah kan nau pakhat hi Kan team zinga mi hi lal a nihna ka sawi apiang hian a testimony a lo lal lo ngei mai a hi ti deuh thei reng mai a ngawi teh lal lo ngei mai a hi ti reng mai i nuna a lal tawh thu testimony te hi sawi ve teh ka tia a sawi thiam lo vang a ni a nunah chuan team member zingah pawh Isua lal berna lang tam ber pawl a ni a amah pawh amaherawhchu A ngaihthlak apiang hian a lo lal lo ngei mai a, nunah hian a lo lal lo thei ngei mai a, hei ti deuh reng a, tawng rang em em mai hi a nia. NZD kulh bing Khawzawlah sermon-ah ka sawi a, hei Pathian rem a tih chuan hemi zawh hian Khawzawlah kan kal leh dawn a, chumi ka sawina kohhran Khawzawl chhim vengah bawk Lalpan rem a tih chuan chutah chuan NJD kulh bing kha a lo la fu ve a niang. Min rawn chimai pah khan eh khai Jindagi kulh bing chu tha hle a ni. NJD kulh bing kha Jindagi kulh bing a ti ve tlat a ni. Thil hi a hre sual thei ang reng a. Le chutiang chiah chuan tunah hian Pathianina kan chunga thu a neihna ka mihringina min control tawh loh thu leh Ka thuhnuaia awm tawh thu testimony ngaihthlak tur hi tam tawh se la. Eeh khai a, ka mihring hlui hi ka lo neh thei lo ngei mai tih ringawt ni lovin a lo che leh ngei mahse Thangte chungah hian aw ka tisa ka hrilh a che Lalpan a hruai a che. I dam chhung hun zawng zawng hi engmah intibuai suh se. I chunga thuneitu ka ni tawh a, i control thei ka ni tawh lo. Lalpa fak ram rawh se. Ngaihmelh chu i lo che ve thei mahse i thuhnuai awm ka ni tawh lo. Ka thuhnuai awm i ni tawh zawk. Eng? Tho leh Krista ah thuneihna min pe a, chu thuneihna kan hman phawt chuan Mihring hlui kan buaia awm chanchin testimony hi kan ngah kan ngah mai dawn ni. Vawikhatah chuan kan famkim vek thei lo. Amaherawh chu hei tah hian chiang em em mai chu Goliatha khan Saula leh a sipai te chauha inzing atangin min bei turin pakhat rawn inthlang chhuak ula, min hneh chuan inbawiah kan awm vek ang a, ka hneh cheu chuan kan bawiah in awm vek ang a ti a. Tichuan, Davida hmangin Goliatha chu hneh an ni ta a, shortcut zawngin kan sawi ang a. Chutih veleh chuan Filistia sipai chu Israel ho bawiah an awm ta a ni. Kan hneh apiang hi kan bawiah a awm a, kan hneh lo apiang bawiah kan awm reng a ni tih hi kan hriatfiah pawimawh. Chuvang chuan tunah pawh hian Paula chuan eng bawiah mah ka inphal lo. Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuahtir tawh kha. Chuti chuan ding nghet ula, bawi ngawng kalah chuan tang leh tawh suh u, tiin Pathian thuin min kawhhmuh a. He thuneihna hi Pathianin min pe a ni. Tin, a bak hrim hrim a, Pathian thu hi tunge hrilh tur tih hi number one a inpiang thar a, Pathian thu sawi te hi inchak nghal mai thei a. Tute emaw hnena va sawi chak zawk zawk hi a that rualin mahni inhrilh thin mi hi mi chak an ni. Mahni Pathian thu inhrilh ngai lo hi an tlo ngai lo. Khawiah nge kan hmuh kan tih chuan Hebrai bung sawm pakhatah khan mikhual leh khualzin mai an ni tih an inhriattir tawh. Anmahni leh anmahni kha Khualzin an nih thu an puang chhuak maw? Sap tawngah chuan confess a ti a. Chuvang chuan mikhual leh khualzin mai an nih zia kha anmahni leh anmahni kha an inpuan khum mawlh mawlh mai a ni. Chuvang chuan tunge ka nih hneh tawh i ni? Chuvang chuan i chapona te nen hian khen ve tawh i ni tiin tunah hian kan mihrinna chungah hian thuneitu kan ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai. Chuvang chuan mahni thu inpe thin mi i duhamna te i chapona te nen khan Krista hneh tawh i ni. Chuvang chuan A min lo hrethiam ula hei nizan kha kan han leng khawm a, nizan kha chu nu leh pa rua lo sur bawk nen tar chak lo kha tlem a zawng an awm a, a dang zawng kha chu kan awm lo a, kan tha lai rual seng sawng khawp mai a, kan han leng khawm a rua sur a, a hruaitu Pupuia ten An hrat hle a ni tih a hriat a, ruah surah pawh khan an ham tawp duh miah lo va, ruah sur hnuaiah thalai rual khan phur tulh tulh emaw tih mai tur a nia, nizan chu hei aah tual upa siama hovin ani pawh vir nasa khawp mai a, aah ruah sur hnuaiah an han lam kual zak zak mai a, ka rilruah chuan aah Thusawitu ka ni sia, ruah sur hnuaia va lam kual ve hi eng nge maw tulna le tih hian mi rawn bei a, lam lo kha ka tum a marawh chu thu kan inpe ta kha i chapo leh ta. Chuvang chuan Lalpa faka lam lo tur hian tu nge maw i nih le? Lalpa faka lam lo tur hian tu nge maw i nih le? Tiin thu ka inpe a, kan lam kual ve ta, a nuam ka ti hle mai a. A tirah chuan ka hritlang bawk si a ruah khan ah mi nan hu anga hritlang a zual ang tih kan hlau deuh hlek a, ka hoodie kha ka ha bawk sia, ka lu kha kan khuh a, mahse lu khuh lo khan tam sia, a speaker berin a ruah hla va lu khuh kha A fuh leh loin ka hria kan hlip leh a, aah tikhan an hlip leh a, an ti kual zak zak mai aw, mahni hi thu lo in pek a van ngai e, khatiang mai mai ah pawh khan a awl tur a indah zung zung te, a hahdam tur a indah zung zung te, Mizo te hian mihring hlui mahni in hmangaih mahni in khawngaih hahdam taka rawngbâwl tum a, Lalpa chawimawi nih duh sia hi tunge a nih tih kan man a, hmelma ena kan en a, Isua hminga thu kan pek phat chuan keimahni a hnehna kan chang ang. Lalpa hming rawh se. Keimahni a hnehna kan chan chuan pawn lama Setana min beihna chu hneh sa a ni mai. Chu chu tunah hian mahni ngei hi thu in pe rawh, nangmah ngei thu in pe rawh, chu thu neihna chu pek i ni tawh. Tin, natna leh damlohna chungchangah pawh vawinia hian kan natna leh kan damlohna chungchangah pawh keimahnia awm Isua Krista hmanga natna hi thu pe tur kan ni, natna hi thu pe tur kan ni. Lal Isua'n lei leh vana thu neihna zawng zawng kan hnenah pek a ni tawh a ti a. Chuvang chuan natna hi min tuartirtu Lalpa chungah chuan kan lawm tur a ni. Mahse natna chungah chuan kan lawm tur a ni lo. Isua hmingin thu kan pe tur a ni. Lalpa fak ram rawh se. A chungah thu neihna min pe a ni. Lo na mah ila min Lalpa min hriatpuitu chungah chuan kan lawm. Lawmna min siamsak. Mahse Lalpa chu a kan lawm rual rualin natna hi a rawngbawlna min daltu tur atan chuan kan rem ti tur a ni lo. Lalpa fak an rawh se. A chungah thuneihna kan nei a ni tih kan hriatfiah pawimawh. Kan kal a hnen kan thlen a hun atana kan van inkawng a hawnna atana hmang a nih chuan chu erawh chu a dan a dang daih dawn. Chutiang ni lova chhuan lama hman tawk vel. Kan la thiam em? Chhuan lam a hman tawk vel, mahni nawmna tur zawng tawk vela natna chungah hi chuan Isua hmingin thu kan nei a ni. Chuvang chuan engkimah thuneihna pek kan ni tawh a. Chuvang chuan mahni nangmah tan thuneihna hmang la, nangmah tan Pathian thuneihna hmangin thu pe rawh, i hneh zel ang. En liam mai mai suh, thatchhiatna pawh, mahni inhmangaihna te thinurna te pawh a lamah chang suh. Isua hmingin thu pe rawh. I thlarau tichhetu tur, i thlarau hmelma a ni tih hriain Kraws-ah hneh tawh a nih hmangin thu pe zel la. Lalpan i thupek mal a sawm ang. Pathian fakin awm rawh se. He thu kan sawi te Lalpan kan za tan mal a sawm rawh se.